Chibai fe kole voina hianin zirlai thar kanin ho le dona kan zirlai in ho tur chu don diagram ti hi ni he thon tu siak tu chu Chris Pritchard ania ama sa in he thon thua character poimo te hi kan lo in ho le dona ni pakhat na chuan Pita Lin me ni nia kumsom pati mi chawani ti chuanin changtu dang le chu Hilton Graham a kumsom ni pathum mi ani a tin Pita Lin me ni nu le pa Robert le Wendy I an le a tin character poimo tak dang pakhat chu Ole ani a he Ole hi Pita Lin me ni le Graham ani hian nasa takin anin terek ani tin character to peratan chuanin June 11 ni le a unaw pa Henry ania June 11 hi Graham ma nupui hwalani ama sa in Pita Lin me ni hi eng ang mi nge ani ti kan lo en ma sapodanga ani hi me cheno pang hwai sen tak le tumru tak mai ani a kumno pangte kumsom pani mi lek ni in ole in khatyanga na sataka achian pa Graham a be nu po a hwai sen taka han be le ta tran pui chang tu ani a tin he thon thu a thil theng a thlen lai hianin Pita Lin me ni hi Darwin khwa a boarding school hostel a omani a ama ero chu heti hun lai tak he thon thu a thlen hun lai tak hianin an hostel a chang an khwa a chol manga a ho lai ani tuna chuanin Hilton Graham a chan chin hi han en ve ta ila kumsom ni pathum mi ani a Pita Lin ni nu le pa Robert le Wendy te an chung ko chian chatak mai ani anu pui hwal June 11 ni hianin he thon tu top lama hianin ngai to takin ron zong ani Graham a hi kha ole khan nasa takin a hliama abante amalte ase saka ama ero chu Graham a hi a top thlengin a thei pa top in a changa a in pedu mi alo ani he thon thu kan soi ruala kan soi mai thei mi alo tur chu ole kha nia kha ole kha metar li don lai mai fit som pathum chuang zeta sei ani a he ole hi dum le chir muna om chi ole ani a atira chuanin Graham ban kha a han se phota ti chuan amalat se sak le a Graham chun na sa tak main tu ya chuan nu lu tumin a soi ta vak mai ani ama ero chu Pita Linin na sa tak apui na wangin ole ka chang chuanin Graham mal chu an pot chuak thei da shama ama ero chu ole chuan na sa takin a hliama Graham po chu thi chhonga omin thi sen tam tak alo ani tuna chuanin abu chung hi tlemin han bi chiang le deuh ta ila Pita Lin ni le Graham chu Pita Lin ni nu le pa te om lo hlanin sa pel turin Palm Springs laman kala ti chuan longa chuangin swam pa chuan an kal ta a swam kan ti hianin Mizo tong hian hemi thumal tak hi kan nei om ka she chia lawa ama ero chu alo om ta ani chuanin comment lama te khanin ron soyanga tin swam chu mitam tak tan chuan sha thiam alo har deuh hlek mai theya dil ang deuh si ma se chir mun ni deuh si kan ti ang hi ni ta a athalak hi karon da tela in lo enanga tin swam phi crocodile ole chi sang le nungcha chi sang hian nuaman ti em china abik takin ole te hi swam kan tia hian an tam hle ani ti chuanin Graham a chuanin silai chu a han keng ve nge ta boka chutia longan chuan ring lai chuan tlai dar nga le chan ve ve la lo rik chuanin an long chu khup chen ve la thuk tu ya hianin atang ta tlat maya a thuk lo em awang chuanin han siam that mai an tuma an pani chuanin longa tang chuan an chuk thla a ama ero chu ta chuanin chat na chin reng chu lo in chan ta a Graham chu ole chuan a ron be ta chiam mai ani an han chang via wa ti chuanin chu ole chuanin Graham chu abana se na chu a han thla ve ta meya ama ero chu an lungai na chu ala top talawa chu ole chuanin ama aya nget
tak mai khanin Graham amala chuan a han se le ta sau maya. Graham le Pitali ni chu an mang ang hle a ti chuanin Graham chuan Pitali ni puina chu a han dila ama ero chu mei thenau pangkum som pahnih mi chau chu lau takin a khura a khong ta vek mai ani ama ero chu a in ngai twa vata ti chuanin Pitali ni chuanin rang tak mai chuanin tuya chuan lut ve in Graham chu a thei pato pana in a han pot thina ama ero chu ole metar li don lai mai sei chu a chak ema mei thenau pangkum som pahnih mi ina a ne rual lau a po ne rual lau ani si ni chu ole chuanin Graham amal chu nget takin a po mai ba ka nasa takin a lau chang ve bok si nen Pitali ni mei thenau pangkum som pahnih mi chau chu a pot lu ta tial mai ani chu ti chuanin Pitali ni chu a kong chen lai mai tui a dai pha ta a mang ang takan om lai chuan chu ole chuan nasa tak mai chuan Graham a se chung chuan a in let ta chiam mai a ti chuanin a han in roll vel na a chuanin Pitali ni le Graham a po chu tui thuk lama chuan a pot le ta sau a ama ero chu reife an han chan nu chuanin chu ole chuanin Graham a na taka a se na po kha alo thla ve ta dewa ama ero chu a se na kha ala thla fum fe du hau lo mai ti chuanin Pitali ni chuan a thei pato pa a po nu chuan Graham a chu a pot thei ta shama ti chuanin an pahnih chuanin khomwal lampan chuan anin kai chuak ve ta nak maya ama ero chu kha ole bok khanin ron zui le in Graham among tama tak chuan a se a ki korte po thler vek khopin among chu a se thi ta nuang mai ni Pitali ni chuan Graham a chu mun him tura angaya chuan shwain chu lui chirdum mun atanga metar som nga emovela hla a chuan Graham a chu thinga alon puya ti chuan ani chu kilometer ni lai mai chu tlan sonin Pitali ni chu an truck an park na a chuan a vakala chu truck chu khat let le in Graham a bul chu a vathlenga Graham a chu truck a chuan a hlang kaya chu thil a thlen lai chuanin Graham a chuan nasa takin thisen a hlau to a tlaida ruk le minute nga ani chuanin channel point lampanin an tlan ta a Graham a chu ta chuan ni ko shelawin a om to ani Pitali ni chu a hlau hle maya Graham a te chu a han soi vel thina ti chuanin thilau tur te chuan a nge na min pui sham tur chuan a ngen thin ani ti chuan Pitali ni te in chu an thlenga anin chu lo ruak vek maya Graham a chuanin Pitali ni te radio mang chuanin Welchi homestead chu avabet pop ta a chu kilometer som sari la ya hla ani ti chuan chu ta cheng te chu anupui hwal June 11 ni betur le lo chang turin a shil ta a Pitali ni chuan chu ti lai chuanin pan dam doi le hliam tuara apun lo dan na tur dam doi angkha rang tak mai chuan a la a ti chuan puan them ala ta boka hliam pun dam doi chu Graham a hliam a chuan a han phula chuanin apon chhia ken chuanin Graham a hliam chu han tuam le ta a ti chuan an pahnih chuan chaka chuan chuangin Pitali ni chuan Darwin kwa lampang pan chuanin chak chu a khal ta a an tlan mek lai chuanin konga chuanin Pitali ni chuan Graham anupui hwal June 11 ni le a unau pa Henry a chu a hmu a ti chuanin chu mi te pahnih chu motora chuan chuangin arang theiang berin Darwin khwalam chu an pan ta a Darwin khwa an thlen chuan Graham a chu damdawi ina an hruaya chuta chuanin thisen cc sangkhat zanga an lo pe a chu liter khat le chan ve bor vel ani ti chuanin rang tak maiin sakor ek shik te antibiotic injection te in an lo injection ta a Graham a hliam chu anat ema wang chuanin na chok na po in an lo chiu le ta a ti chuanin Graham a chu an han endik fel chuanin abana mun ni a aru alo tliaka ti chuanin amal puya chuanin centimeter som ni pali vela sei lai mai hi hliam lian tak alo om boka
Tichuanin a hliam te chu an han enkola Graham chu kar hnih lai mei thamdawi ina chuan a awm phah ta ani. Graham chuanin meiche naupang kumsawm pahnih mi lekina huai sen taka chu tianga a chan chuak ta mai chu a lawm em em a mak a ti bawk a. Pita li ni chu a chuang hle ani. Tichuanin Graham chu damdawi in atanga a chhuat nu chuanin chu ole ina a beina hmuna chuan voi khat a kal le ta a. Chu longa chuan lai chuanin ole chu a mitin a hmu hauh lawa ama ero chu tu emo engemaw in a lo thlir reng ang hianin a in ngai ta tlat ani. Ka video te mi lo en sak awangin ka lawm em em a. Chuanin he video hi tha i ti ni chuanin i lo like anga i lo comment dawn nia o.